JFK Airport lam alo langa Ephraim Norale Jim te chuan Bishop taksa le alu lo perfect chu an va hmuwa thil hnang var le ammonia po an hmunual bok chuti lai chuan quarantine zone lama chuan dam chuak pali te chuan an chung te ne na ho an lo tum meka Ephraim chuan an tan ala thaber lo ti in zel le sham atuma ma se om chu an du to tlat si lo Ephraim ati ngai na she to lo chuan police akola an lo thlen chuan dam chuak zingami lawyer omve Joan chu thinremin Secretary of Health and Human Services akol ve thung reilote a chuan secretary chuan Ephraim chu ko ngalin fin fiana an nei lo wangin quarantine chu phal ani to lo ti aron shila a boina bel cha turin Ephraim chu a boss chuan a ban tir ngal bok Stoneheart group lama ve thung chuan Palmer le Icos chuan CDC in an hna ati boi Khawvel an soya dam chuak te an chwa thei chan kha Palmer a puina alo ni ru reng mai lawyer kha an lo mang changkai alo ni jail lama ve thung chuan Sitrakian muturin Icos avakala an ho tulu per chuan a thli thlai reng ti thu ashila heta hian Icos chu ama chuan Nazi general lo ni to chinin Zudami Sitrakian chu alo man to nge yani akal san ma chuan Icos chuan anupui thi dan shat tir thar le a sin dot le a chuan Nora le Ephraim chuan pilot chu zongin bara a omna a chuan an va hmu a Red Farn chuan kuang kha government officials taron da ani atia chu thu an han shat chuan Ephraim chuan thil shat chu anei zok mai pilot chu damdoi ina in check up thale turin ati ta ringuta lelama ve thung chuan dam chuak te zinga mi pahni Joan le Bolivar te chuan zanja an lo kil meka chuta mak tak mai hin rimak le ring tak mai an sheta a Joani moi thi ringot mai chu awain in laya chuan asen ngwai bok Joan chu rang takin pona atlan chuak ngal thoya Stoneheart lama chuan Palmer assistant chuan thin donate tu thatak amu thu asoya Palmer chuan amamo arin to lo wang chuan invena atani mai ro se atia tlai alonia Ephraim chuan anupui hlui keli in kongka avakika ani chuan case boy puitu ani na chu alolom puya metle afapa chu in hnung lama awahmuwa a office hlui chu in fiamnan an lo manga maktak mayin thinrim talo chuan met chu abethata hle a achung kwa chu thataka enkol turin angen ta zoka korta anin lan huna du thang thiam turin afapa chu ashilbok achan chu mu ve reng ala du wangani chumi nu loka chuan Bolivar chuan nula pathum lai mai hi alomut pui meka mese pakhat chuan Bolivar sam chu achul hiau lai chuan asam chu aron tlata tuar maya chuta insum thei to lovin meiche pakhat ngong chu ase sak hloka athisen chu adot zui meichia chu hlawa a che tor wang chuan anwa yen a chwa tir tamaka ti chuan chhuata thisen far te chu aliak fai veka damdo ina chuan Ephraim le Nora chuan pilot chu UV light noya an han en chuan a ngonga zaina hnu ma le avun chunga rul hut wak noi chu an hmuwa chuti lai chuan emai pa chuan Ephraim chu lo kolin afanu an hotir le wanga lom thu soin phone chu ada le maya Ephraim chuan mak ati hle mai engtin nge ruang chu aron nun le thei ti chuan thil omzia dik tak hrechiang turin rang takin ruang da khom na mun an pan ta fatani chuti lai chuan gasin kuang ada na mun lampanin Palmer chu akala reilote a Icos po aron lang ve ngal kuang chu an han honga kuang atang chuan an ma a chuan an ho tu pa ngei chu aron in lana Palmer ne na chuan a mel a mo tirani Palmeran a boss a mo zet chuan hlau box si le hlim box si chu a mel lan dan ain thak roi mai chumi nu chuan Ephraim le Nora te chuan mithi da na mun chu an va thlenga angak tu chair lo thu noi le phone three tla chu an hmuwa chulai mun chu arwa khwai ringot mai ani room dang po en kwal zelin torchlight mangin an sun kwal ngela ruang pakhat ma alo om to lova in lama chuan ema chu light off in tuivot taka chuan a in chi a apa chuan asamatla ti a che thei shuk pon petura apa akun niam chuan ema le chu sei takin ron chhuaka apa ngonga aviala athat tamaya sindot le a chuan nar nei lo ram samak tak hian opera ngai thapa in rubber manga siam nar lem alovo amol mola angong asiam thale a samlem te vo in halem tenen makeup po ain ta cha hle a Icos aloni reng mai
chumi nu chuan Ephraim a thaw pui Jim chuan kuang da na a ven akal tir ngot kha angai to chianga ti chuan tu emo kolin a inhnial puya chonu lama chuan Palmer muturin Stoneheart Group a avakala ma se I course chau avamu Jim chuan kuang le thil thlengte wang chuan police ka kau mayang ti in avawa ma se I course chuan Jim anu pui damdoi pek zel atiama Sylvia chuan cancer avei mek anisia I course chuan poisa tam tak a petel boka chu thil wang chuan Jim chu akir le ta ani chuti lai chuan dam chhuak zing ami pakhat anzel chu a om anuam lo hle a amit te lo senin a ha te alo siam bel thut mai boka thom mak tak tak a she chan bok she omati tak em awang chuan fridge bong sahela thisen la om chu avala chhuaka a leithar manga a in lai chu anu pui chuan alo mureng alo nia a hlau ta em ani atuka chuan sitrakian po tan in atangin alo chhuak to a ama muakin nora a ti a mungal thoi bok ruang te kha hal ral vek turin nora chu a shil non le a ma se nora chuan a oi du chuang lo court lama chuan Ephraim le Kelly ten an fapa kol an du ti an soi ve ve a judge zo na azo chuan Zack chuan apa chu a na a aboi chin em wangin thakhata ni level chau mu a du thu a soya chumi wang chuan Ephraim chuan joint custody anei thai talawa court an zo chuan a fapa alak sak wangin Kelly chu thin rim takin avin vak vaka ti ngai na la a om to der chuang si lo ranung thalama specialist Vasily hi lo mel shatila ni khachu sazu thattura ko ania ta chuan sazu chu khopui tlan che chana a ruala luilam pana an tlan chu amuta a tha tur te ber an tlan botak dan chuan angai ati chalo hle ani sindot lia chuan sachakian an dor anga lain hacker pakhat hian Thlawhna a chuang te ming list alo kenga ama sabera chuan ema ming a chuang kal bok sachakian chu anma ni ti chimit vektur chuan a chhuak ta ani chuti lai chuan Bolivar chu adanglam chakhle maya asam tla tele a mai dang vekle avun rang zong zong tenen chuan mishing ani na reng a om to lova vampire ti te pon kang ko theyang chu damdoi inani a Jim Ephraim le Nora te chuan pilot bo thu andonga hlau thong takin damdoi in puma anzonga Jim chuan in noi bera awahmuwa thisen alo in chune in pilot chuan alei manga Jim be atum lai chuan Nora awahmu le wangin a be ta zoga pilotin aman fu don vele chuan ahun taka Ephraim ron thlengin alu chunna takina ron chut saka alu chut na laia tang chuan rulhut angchi rannung te takte te kha an ron chuak le tanoi noya Nora chuan sichakianin anlu tan saka an taksa haral vektura ati kha ashe chuak zoka mase Ephraim chuan la phal lovin zirchian le aladu ani zana chuan an salanu pui Anne Marie chuan an fa te chu a una nu ina shuayin an uile apasal chu ina chuan a kalsana atuka ina avakir le chuan an ui chu pona thielet derin amua zoite in anin te lam chu apana alorim chhle maya kongka han hon chuan thimjinga apasal biru chu awamua ainrin lo lai takina ron chuan thut mai chisen chak le ma se anupui atina Thlawhnan angong chu cheinin athlung alonia ataksa chuan thisen amamo to ema wang chuan kan cheturin angen da top mayani mundanga chuan Palmer le Icos chuan hacker pakhat kovin internet hack tira sumtam tak pek anlo tiam meka damdo in lama chuan Nora le Ephraim chuan pilot chu anzai meka Jimin video in a laula a pilot ruang an hanzai hon chuan pumpui thar le fit ruk zeta sei lei an muwa chu lei sei tak mai chu an han po chwa chuan arap om ngang mai atak sabung chen khat a om to lova Bolivar angkhan ammonia rim clear anambok Thlawhna chung ang mai kha ani Jim chu ain thiam lo em wangin kuang om na ven kha airport a chwa sannan apui ti ain puanga anupui dam ve theinan ati bok Ephraim a alta thuta amaya nekin a chhuak ngala chuta lung oilo takin Nora po chuan autopsy footage chu alak saka a chwa san ve tangal daya sindot lia chuan Anne Marie chuan ui chu aphuma an then om paphun cher tak mai chu apasal omna intea chuan anam lut rok roka ensal chuan alo ani gasale achian Felix te chu Alonso ne na shal turin Mercedes an ru chhuaka Alonso chu car lei chin ani a car manatan dollar sang khat ape chin ani ti an lo sheto a ma se dollar zaria chawin an shal thayani Stoneheart chuan Palmer chu ni khoshelavina tlu a
alo har chuan doctor te chuan alung thak na tur an hmu thu an lo shil thuai zana chuan Nora le Ephraim chu ema tlo tura an vakal chuan in hnuaya an va hmuwa ema chuan alei sei tak chuan lo be atuma ema tha an tum lai tak chuan setrakian ron thlengin atang karo chem mangin alu aron tan tamoka tarto ma se ala in fit ve hle ani don hi chuti lai chuan ema pa chu Nora le Ephraim hnunga alo ding run maya aron beita chu vele chuan putara chuan alu atan sak vele ngal boka Ephraim le Nora te chu ran nung te chu hnai lo turin ati bok chung thil thleng te atang chuan Ephraim chuan setrakian a soi anga an vaya tha adu veta a nima sela Nora chuan kongdanga omlom ni ala ti shama hemi hnu hian enge thleng zel sheturin Lemchan Khawvel hian ilongai ven le don nia